Meisha chu aril ru anat ma viau chuan duat la alim thei viau chuan thil pek pe la atong tlem viau chuan ngai sak la atong du viau chuan ngai thla la athiek thu achet viau chuan ring la asa zum viau chuan ngai poimo la a boy viau chuan hrethiam la amit tuyat lak chuan kwa la amamo cha chuan ngai la adu zonga chuan zalen na pe la athin rim chuan thlem la alungai chuan nem la adam lo chuan akianga la ala thiang hlim chuan khoi chasu ti chuan mai cha kholo tongmia lovin dam chung ko pui inei thayang achan chu mai cha kholo lutuk anti te hi mi pathalo anton thin wang alom ma sei hria em athiang hlim to lo wanga I hmanga ina ane pha ero chuan I phu lo mi pa chu aril ruanat mat viau chuan inute khoi tirla atong tlem viau chuan inute khoi tirla atong du viau chuan inute khoi tirla athik thu achet viau chuan inute khoi tirla aza zum viau chuan inute khoi tirla aboi viau chuan inute khoi tirla amituyat lak chuan inute khoi tirla amamo cha chuan inute khoi tirla athin rim chuan inute khoi tirla alungai chuan inute khoi tirla adam lo chuan inute khoi tirla ala thiang hlim chuan inute khoi tirla ti chuan adam chungin alo zong chang to ang